weekend chi bai kan ron tele photange tuna hian overruati hla kalo share du chewa ala karon play main tlemte thu ron sei kadu loka sangka zakwa samriat panga khan overruati te overpui te nen USA ya kan ron chukla ho veka kanin zui dal dala anuam po kan tia kan lim em a khamikum khan overruati chuan helaya musician tenen kachan nu heri tenen recording an siam ta a tin music tam takha zaipui thei mai turin overruatin a hon boka chu release lok anilawa an zo thei mai lawa a chen chu Mizorama a record belte po oma engpo ni se Mizorama kan lo hong 2004 khan overruatin min pe a la release lawania ruwa tham lawania aman hi ka peng che min tia album kha release main a CD kha min pe a engma ama khan release na anei le to in ka shelawa urwatin min bora san nu akhanin uvalpui chu USA local le a chuta chuanin uvalruati hriat Reng na than thutna te kan nei ve a ta chuan a album a CD min pe kha kalowala kol thakiawa midang chuan an nei to po ka ring lo chu kan han copy a ti hian kan han siam ta ani khamini khanin uvalruati hlate kan sa a tin ama she Rengnan album te po chu kan sem chuak in mitam takin an lei ve ni engpo ni se uvalruati tenen kanin zuina save a kanin thian tha em a kan memorial concert pon lapani lai min ron saksaka uvalruati hi anun atoi ema kala ui vong thina ni kanin ngaina in kan lo zai ho ve na sa thina chang chuan kalunga lengin angai om hi katia mizo te tan a hlu mani awi om vong ani a hla hi album mi hi zoi in pakhate te in ka channel a hianin ronti chua katumanga in lo ngai thave zel donania tuna hla kalo share tu cheu hi kan evangelist Peter Munga pho ania ani pon min lo bora san to a chuwang chuan alung len thak katia moi boxia lo ngai thlang ule Hawh teh Ngaihtuah Tlang in sualna zawng senlar mahse angin kativar selanga lamah lo yang Nunna thlarau ka veya nung chu kan hnenah lovin thlarau ka veya in thlawnin damna Chu Kros zuitu Chawlh hahdamna ka